August ni 21 kum 2026 zirtawp ni a ni a, chibai leh vek ule. Hei Ram Dinpui Mualthuam North thattute hman chungchangah Mualthuam North Village Council leh All NGO ten press release an nei a, kan ngaithla dawn a ni. Date Mualthuam North August ni 20 2026 ni nga ni. August ni thum 2026 thawh tan ni zana bo H Ramdinpui kum 15 Doctor of H Lalawmpuia Mualthuam North khua rawng taka thattute Deng Hmingthanga kum 20 son of TC Lalramdina leh Lalneihkima kum 34 husband of Rosang Liani te man chhuah an ni ta hi lawmawm kan ti hle a. Hetianga rawng taka tual thattute hi kan dem tak zet zet a ni. Naupang pawisawi lo rawng taka thattute kan tual chhunga an awm hi a pawi kan tiin zahthlak kan ti hle bawk a ni. Tual thattute zawn chhuahna kawnga hmalatu Mizoram Police a bik takin Lunglei Police Special Investigation Team te leh Forensic Science Laboratory, FSL, te thawhrimna leh inpekna lawmthu kan sawi a. Hmalakna chak taka a kal theihna tura thlawp tlattu kan sorkar chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. H Ramdinpuii thattu chhui chhuah kawngah Mualthuam North khawtlang mipuite inpekna leh a tul anga Police te tha taka kan thawhpuina lawmthu kan sawi tak zet zet a. Hetih lai hian khawtlang mipuite dem zawng leh Police lam thawhpui tha lo anga social media lama Pho chhuak duh kan awm erawh pawi kan ti a, pawi khawihtu zawn zawn chhuah a nih thuai theihna tura khawtlang mipui ten Police te theih ang tawka kan puih zia chu Police lam hi a hrechiangtu te an nih ngei kan ring. He tual thihna raphlak taka pawi khawihtu te hi thuneitu ten an phu ang ngeia hremna na thei ang ber pe ngei se tih hi kan duh dan a ni a, tualthatu hriat chhuah a nih hnuah Khawtlang hruaitute ngenna zah thiam a, tun thlenga boruak tha lo dang kan tawng lo hi a lawmawm kan ti a, khawtlang mipuite chungah kan lawm tak zet a ni. Pawikhawitute ber man chhuah an nih takah chuan an phu tawk hremna pek a ni ngei dawn a, tualthattute chhungkaw chungah erawh a pawngpawrh zawng leh an chhungkaw rip rap zawnga khawsa lo turin kan inngen bawk a ni. He kan chhiat tawhna chhana min khawngaih a, min lainattu Zoram dung leh vang leh Zoram pawna Zofa awm zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a. Chhiat tawk chhungte tana theihtawpa tawngtai chhunzawm zel tur pawhin kan beisei che u a ni. H Ramdinpuiin a kalsan a chhungkua leh thenrual tha he thihna in a tihnat zawng zawng te Pathian thlamuanna leh awmpuina chang se kan duh tak zet a ni tih a ni a. A hnuaiah hian Village Council President V Lawmkima, President Young Mizo Association F Lalhmangaihzuala, President MHEP V Parthangi, President Mizo Upa Pawl F Zaka paten hming an sign a ni. Aw kha kha kan tarlan tak angin Mualthuam North Village Council leh All NGO te thu chhuak a ni a. Tichuan kan video hmasa lamah te kan tarlan tawh angin nimin Nilaini August ni 20 tlai lam ah khan Police hnen atangin tualthattu te an inpuan thu kan ngaithla a. Tichuan case eng eng emaw hi zawh fel a la ni lo a, la chhui kal tur te eng emaw zat a awm a. Tualthattu te pahnih hming te hre tawh mah ila eng eng emaw chhui zui tura kha police lam atangin a la awm a, tin anni police hnen lam atang pawh hian report thar te pawh kan la dawn kal zel kha a rinawm bawk a ni. Chungte a nih avang chuan mipui lam pawn dawh thei takin i lo nghak kal lei la police lampang hi anni hnen atang hian thu chiang leh rintlak zawk te kan dawn leh thuai te pawh beisei bawk ila a tha awm e. Tichuan kan tarlan tak ang khan ah nizan lampangah khan kan video ah te ah kim chang lo deuh te eng eng emaw sawi hmaih te kan lo nei a, tin ah Denga Deng Hmingthanga kha Din Dindini te nen in cousin an ni a, tin khalaiah sawi neuh neuh dangah phei chuan ah Dindini nen te pawh khan Dindini kha a lo star deuh thin ni ten sawi te a awm a, amaherawhchu khangte kha chu. ah proof na tak kha a awm lem lo va, chutih rual erawh chuan Deng Hmingthanga bik kha chu police lampang hian an lo kawl na a rei tawh khawp mai a, ah Dindini ruang an postmortem ruang an thlak tuk August ni ruk. Khami tuk lawk atang khan police in an la a, tichuan an lo la kawl chhunzawm zel nia thudawn a ni a. Tin, pakhat zawk Lalneihkima kum 34 mi erawh kha chu an inpuan hma zan thaw leh ni zan khan Mualṭhuam North atanga lak chhoh a ni ve thung a ni. Khangte kha kan video hmasa lamah kan han sawi hmaih deuh bawk a, khangte kha kan rawn tar lang nawn leh ni bawk sela. Tin, kan video tih chhuah tawh ah khan tualthattute inpuan hnua kan video tih chhuah tawh pathumah khan eng eng emaw han sawi sual palh leh han tih sual palh kan lo nei mai thei a, khangah khan ngaithlatute leh helaiah lusun chhungte pawh an niang a, tin tualthattu chhungte lam atang te pawn tawnsawn nuam lo leh hriat nuam lo tawngkam te pawh kan lo nei a ni mai thei a, chungah chuan in mi hriatthiamna kan han dil ni sela, tichuan helaiah hun rei tak mai chawlhkar hnih chuang zet mai H Ramdinpuii Dindini boral thu-ah tualthattu te man chhuah a inpuanna mai te a awm loh avangin Zoram mipui ten Beng leh mit kan chhi reng a, tichuan kan police chak tak te zarah hetiang hian pawikhawihtu tualthattu te man chhuah an lo ni ta hi thil lawmawm tak a ni a. Helaiah khawtlang hruaitu te, All ngo te leh Village Council te thuchhuak ang khan Mualṭhuam North lampang pawh boruak a dai chho viau mai a, khaw entawn tlak tak khaw puitling tak an nih zia a lang a, chutih rual erawh chuan pawikhawihtu te an dem takzet thu kan hmu a. Tin, helaiah mipuite pawh thuneitute kam chhuak awih takin, zah thiam takin a pawngpawrh zawng leh a kohmawh bawl zawnga khawsa an han awm lo te hi khaw inlungrual leh entawn tlak tak an ni a. Tin, chutih rualin helaiah pawikhawih-tute man chhuahna kawngah khawtlang mipuiten police an thawhpuinaah khan an ti ropuiin an ti tha tak zet a. Hetiang hian Dinpuii pawn Ama chunga nunrawng taka che tute hetiang hian an man chhuah thei phah ta a ni a, thil lawmawm tak a ni a. Tin, chutih rual erawh chuan khawtlang nu leh pa ti mai ang, khawtlang hruaitutena mipuite an ngenna tualthattute, chhungkuate leh an laina hnaitea pawngpawrh zawng leh enge a kawhmawh bawl zawnga lo rik rap zawnga che zui lo tura an ngenna kha ngenna zahawm tak a ni a. Mualṭhuam North khawtlang mipui teng te pawn an zawm ngei te pawh beisei bawk ila a tha awm e tih te kha kan han clip zuina ni sela a tha awm e. Tun tum kan video kan duh tawk anga thlirtute inchungah lawmthu kan sawi a, hemi chungchanga ni emaw thu thar dang dang te pawh a niang a, kan channel lamah hian rawn tihchhuah kal ve zel kan tum a ni tih kha milo hriatsak ula milo ngaichang turin kan inngen zui leh bawk a ni. Inchungah lawmthu kan sawi e.